Voin ya chuan keyboard a dual volume set dan han en lokila keyboard hi masa in PSRE 473 ania 473 hau ka chu ai nang vek tura chuan ka ngaia amasa berin hela hianin dual a oma dual hi kan metanga chu ari chu duain a dual hi tamma ma a hi a pe then dan kan en sin lokang a dual hi pe then don chuanin masa berin hela hen function a oma function a hian kan lutang function a kan lutanga tikhuan transpose ti lo langa chuan hela hianin kan thlangang split voice ti kan thlangang kan en zia yang volume ti te reverb ti te lo oma ku ta khuanin dual volume ti lo ta ni tro dual volume ti lo ta chuan heta enter ti lo le ta enter a hian kan lutang ti chuan khu 45 lo ta 045 ti chuan khu 30 vela kan dang30 1 upon is se chu ari chu aziam to ni ama a dual ring ni tukha chu aziam to ni ti khan mo ti khan ani ti khan ari po jiam ta ni du tok potang